zan lam thon thu then khat na tun ma in hun tam tak liam to khan Mizoram chim lama hianin khote takte pakhat a awma chu khwa chu ngo te tlang te in na hwal thupa a kho chunga chengmi te po chu an hlimin an eile bar tur te chu anin tawdel hle maya lo nei te ran vul te le khatiang ang khanin ang kho chunga mi te chu anin chom thin ani ma sengin tum khat chu engemani an khwa chuanin thil diklo a thleng tlat tlat maya zing lama te hianin an ran vul an ar te an bong te an lo thile pheng phung thina zinga hianin dar thum vela hianin lubung thlok kwal sam hreu bebu mit sen rem rum thlok kwal kha kho chunga mi te chuan an hmu thina an hlau em thin ani chu chuanin ar te kha ase thina kel te bong te po ase thin ani chang chuanin mi ina te po an kongka emon tuk verte lo in khar lo pal om chuan a thlok luta an chawhme te an chawthing te a ei vek thin ani chu wang chuanin mi te khanin an kongka te kha an kal tlata an hlau em maya chu thil thleng chu mei kang ina ram akang mei hianin adar ta chum maya mi then khat chu khwa po anom thangam to lova khodanga te an pem pa a chuanin chu thil chanchin vel hria chuanin tlangwal huai sen tak pakhat lal chan hi ma chu chumi khwa a chuanin a ron zina chu thil mi te tibuaya ti thlabar thin tu man tum chuan a ron kalani kho chunga mi te chu thil chi hrang hrang han zot kwal ve a chu ti chuan a topa chuanin ti hian adita a hetiang ang thil hi chu hmundanga polo thleng fo to thina he lu hianin taksa neya alu le a taksa kha anin then sang khanin a taksa kha kan zong chhuakanga tu taksa nge ani ti kan hria chhuwa chuanin I kan that thei don ani ante ani chuti chuanin a tira chuan kwa mi te chuan an hlau em awangin a thu soi chu an zawm ngam lowa ma se an hlau to a an nin to em boxi awang khanin lal chan hi ma chu a topa chuan a thu soi ang chuanin an zawm ta a chuti chuan khwa mi te zong chu zana an chuak vekanga zing dar thum alo ni ma in an kho hola khanin an kal khom vek ton ani an zawa in chu hola chuanin an lut khom vekanga chumi hun zing dar thuma ron kal ve lo chu chumi chu ani don ani ante ani thu zong kha anin cha kwal veka zing dar thum alo rik chuanin mipui te chu chulai hmuna chuanin an om kim ta thap maya chan hi ma chuanin an chiara nu te chuanin an no te han ron pua a then te chu an tapa no te mu chuak em ten pakhat te khanin an hming an zia chu an tik zela a topa chuanin tu po kha an lo om kim veka mi pakhat ti lo chu an kho an kho lal fanu kha lo ni a hming chu thlamwani ni a thlamwani chu om ve ta tlat lo mai ni an vai chuanin an hlawa an thohop maya an han zong kwal vela lal ina chuan an valu chuanin parda phena mo panzar phena khanin thlamwani chu a taksa chawin alu tel lawa amu khan va hmuta ni chuanin a taksa chu an vala a pasal tha lal chan himale midang ho te khan huai sen deuh khanin an han lata anuwa khanin an thukru ta dai mai ani chu taksa chu lu chu aron kal le a ron thlok le a taksa ne na inzom le tum khan ma sengin a hmu si lo wang chuanin a thlok kwala khwa chuanin a awak waka ring deuh khanin chu aurian sha de chuan no pangte chuan an hlau lu tu ka an nu te laman pa te laman pana an bi ru ani chuti a thlok kwal vel ruai lai chuan chan hi ma chuanin asilai kha an la chuaka asilai chuanin chu lu thlok lai chala tak chuan a kap ta chuanin alu chu
atla thlata top maya leya khanin chuanin an vai chuan an ena alo top ta a chu an hlohna te an mani ti thai tu an hlo em mai po chu alo top ta a an ho tu pa fanu taksa chu an hlom boka an da a chuan ni alo sa a ni alo chhuah chuanin alu te a taksa te chu ni in a han em khanin boruak a ral ta vek mai ani chuan chhia chu an ti topa ma sengin thil rap thlak tak kha an tuara an ho tu pa chu an kho ho tu pa an lal pa chu a ril ru ana em a an in leina tlang veka tu mai in chu thil chu an soi chhuak le thaw ngai lo ani